Wala when chu function kan soi tan anga function kan ti chu ma kan soi tong tho relation ang tho kha nia ma se relation a kan special type an ta ni function a chuan a zong zong khan in image kha b a khan nei veka chuan a khan in image kha pakhat che b a van nei ni ma a relation f from a set a to b is said to be a function if every element of A has one and only one image in set B. Ini mai, ma relation si kata ni inani. Chuan example number n la. Let n be the set of natural numbers in the relation R be defined on n such that R equal to xy such that y colon hi such that ini y equal to 2x comma hi and inani and x and y belongs to natural numbers. Kaka kan lamdan ani. Set theorem lamdan nia mathematics in la lo chen tan son tangkai vak lo mai thia ma ga chu hetia ngi a lamdan dik taka lam hi nuam ka ti ve fim fima chan chu ai ni rem dan hi a moi chho viau ka khian ni set theory hi soi tong khan in la na tangan mu khan ni in la na mu a chuanin am mu fu ve fu in ka khia thil ti chu hi ka du zong ta khan mai le na chuan example 11 akhoi hinge function ni akhoi nge function lo ti kan don ni r hi number 1 r equal to 213142 chuan hi chu function ani ni ma number 2 2224 kha a function lo ta ni 2 khan 2 image a van ya 2 khan 4 image a van ni boka kha thil thei lo ne chu function hi function lo ni 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 number 3 po hi function ani thawani Ito ni function ti dang dang oma fx equal to 2x plus 1 y kha 2x plus 1 ni don zel ani chuan ani table hi kan complete anga 2x plus 1 ang zel khan ni don ni 1 ni chuan 2 into 1 plus 1 2 into 1 2 2 plus 1 3 hey 2x plus 1 ni chuan 5 hi 7 hi 9 11 30 thì rất là chồng mấy đòn thật sự in lầu phi tập thể ở cả ngày rồi bộ hắn ate atan naka function thân thật identity function ang ai le ngai khan tập mình fx equal to x ma constant function fx equal to eng moni constant c tenan 1.5 ti tập te eng number po ka dai la 3 ve ka chuang ti ti te ko function fe kan polynomial function ma a plus a1 x plus a2 x squared plus a power dot a n x power n kating si ha polynomial function n tinan fx equal to x cube minus x squared plus 2 hay là mình thì hay là mình thì po hi function si that thấu ở đâu ni function anh ni về về ni tân ta hiện hay a fill up thì ta tu kha lo về le after nan ka example chung sangan pe kwala hengo hi lo n ula in fet thiam lo ka hing lawa rational function ma rational function son fx by gx ang khanin nei ta rational number 2 he tiang thau kha ni kha ma rational number 2 m by n form pe thai m le n kha natural number ani te kan ti kha nia modulus function assign tel lowin inani maya signum function 1 x kha 0 ni chuan 0 nia x kha 0 item chuan 1 achua kha 0 item chuan minus 1 ma assign ani chu
greatest integer function oh hi soi fia deuh hlek a ngai ni chuan greatest integer function a chuan integer che chuak thein ni en ti nan 0 to 1 in kar kha fx a lo ngai tai la ma 0 char chuak chu greatest integer function value of the greatest integer less than or equal to x ani 1.1 kha kan lak chuan 1 big lai te kha a greatest integer function chu ni 1.23 kan lak pon 1 tho ma 1.99999 kan lak pon 1 tho ma chuan 2 ni che han 2 han changa 2.1 ani chuan 2 a chunga 2.2 ni chuan 2 tho ma 2 le 3 ka zong 3 tel lo zong kha chu 2 chuak zel don hela hena definition hi in pe a du chuan han chiar ula function thang thang kha bel thea a pai thea a multiply thea ma chuan a du chuanin a divide thei bawk ani kha chu eng sa mai in ka khia multiplication addition division pa ngai kha ni ma chuan taula f plus g of x kha zong ho te ta ni la hian for example number 16 chuan chu chuan tiang an ti f plus g of x su fx plus gx kha ni mai no fx su x square kha nia chuan e kan plus 2x plus 1 kha headline kan plus le ni kha mi zong kha ni mai a tiang bokin f minus g of x atita chu f minus gx antia x square kha fx lai kha nia minus 2x minus 1 manga te minus kan ti chuan helai minus kan multiply minus into minus minus into plus minus ani fg ni chuan a pahnih kan multiply x square le hi kan multiply a ti khan ron chuan ma f by g ni chuan kan divide le a khami song kha dan zun mai multiply divide ti vel mai kha ni til har la ama wa chu anon zia dan a khan ni buai na kha thei ni khami wang khan in thiat ve ngai ni a ron chuak ve thei chat me a example mang ha example te in thiat vet ka ringa tia chiang ula dan exercise hi an n tai la f of number 1 hi function ni lo ti kha kan prove don ni at inte function ni lo ti kan prove number 1 f is a function ni ti ha ani mai ta g function ni lo zia kan prove ani kaka hai sa de zo kan da then g of 2 hing 2 square ania or g of 2 to 3x da to 3 into 2 ha 2 square kha sang ta mu a chung so ni hin so ta to 4 is 6 g of 2 kha pani value omani kha dik thei lo ni mi wa kan he hi function ni lo number 2 te po hi a ka chok chak ang na ma la chu nang ma ni pon a to dan tha do hon phong don din ka kha chuan chang ka la chok ri lo nga na in cho dan te min han thil ula in thiam lo lai chu mi khami number chu han te han ti ula wa ang group en zo du em lo ni pon private te po han man han zo ula in du chuan group up pen zo the a mi dang te po kan lok tlan na in ti ni chuan group a zo ha ni me ma chu a za in zak ve the ti ka khia mi zo zir la hi chu mak deuh mai chu ziti tu te kan thiam lo hi kan va zot sak tla ta ni ziti tu te zo ai chuan exam na thiam lo hi kan du zo kha a thalo em ni kha nhân lu kha thak ula ma in thiam lo ni chuan ron soi fu vai te chu ni ula chuan in a free coaching kan pek ber to chuan ka phone hi ri tlua heng tur ania in hon ti ri tlua box si lawa enge om zia ni zo na kha hon zo treu ru tun hi zir na hun ani nakina exam don na chuan in ni ke ma po kha ka lo man reng lo mai thei tu ni ka man lai takania ni khata ka zin do na
chumi ma chuanin video te hi ka release tu te ka lo record lok anga ka theng ang chuan ka zin chung chuanin ka ron regular lutuk lo mai the ron regular dan chu ka zonga ma chu ka thei lo kal takin ka zin ma khan zon han men ron zo treu treu teu